Vawi khat pian ve manah Aizawlah kal ve ka van chak tak e aw. Zin ve theih hun a la awm ang em le? Ka van kal ve chak tak. Ngati nge le pian rau rau ah Aizawlah hian ka lo pian ve loh le aw. Motor pawh tam tawk a awm an ti bawk sia. Aizawlah chuan keimahni ang mi rethei deuh deuh te pawh an awm ve an ti a, anih chuanin ken anpui an awm tihna ni dawn a nih chu. Nunu, nangmah i ngati nge lo tawng melh melh a? Anu, Aizawlah ka kal ve chak e. Mawmawmawmawmaw, anu, anu Aizawlah min hruai ve la. E khai, bawihte, Nunu, i la kal em em ang lungngai mah ta che. I ti ve ziah a nu, min hruai tak tak ngai lo, ka kal ve chak asin Aizawl ah chuan in ropui deuh deuh te in lian pui pui te ka hmu ve chak alawm. E khai, ka fanu duat nu nui kha a fel thei em kha tikhan ti lo la tiraw, kan la kal em em ang aw Nunu. Awle. Hawle nu nu le, i chawhmeh duh zawng tak ka siam teuh a nia aw, dal kan awm a, tel hawng ka bawl bawk a, zawng tah ka ziat teuh bawk a, a bak chu ka sawi tawh lo ang lo kal phawt mai rawh le. Awle anu, kan van hmeh tui dawn tak thiante u, enge in hmeh ve thin zawngṭah te tui in ti em? Kei chu naupang la ni mah ila maw zawngṭah te hi tui ka ti a, chuan maw dal hi chawm puk puk ila chuan lian deuh deuhin bar puk puk ila ka duh thin a. E chuanin maw ka pum hi maw puar deuhin a awm thin a, ka puar thei lutuk a, chaw tam deuh deuhin ka ei a, a nu leh a pa in ka dul min hlim tir a, min pen sak a, pung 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 a ti zel thin. In chawi kham ve leh in dul kha lo pen ve thin rawh u aw. Ka va han puar peng pawng tak em. Thiante u, Vairama te in zin thin em? Vairama chuan maw masala chi hrang hrang an telh teuh thin an ti a, kei chuan masala hi ka ngaina ve lo va. Kei chu hmarcha te ka ei ngam vek tawh a, beithak te hi tui ka ti a, tlak te pawh tui ka ti a, chuan bawl te pawh tui ka ti a, nangni in ni ve em? Kei chu ka zo theng theng lutuk. Hmm? Hei ka bulah ilo awm reng a ni maw? Heti hian ka zawhte duhawm tak hi ka bulah rawn kal chuan a miau vak vak zel. A inla duhawm thiam thei nia aw. Zawhte duhawm ber. Nangni zawhte in nei ve em? Zawhte nei chuan comment lamah khan kei pawh ka nei ve lo ti ve rawh u aw. Ka zawhte naute duh awm te. Miau! A lim te hi a tui a nia. Ka zawhte hi ka thian pakhat a ni a, ka kawm ngaih em em a ni. Bakah zawhte hi ka ngaina hrim hrim a, ui nen te pawh tin ran hi ngaina lo thei lo ka ni lo, a chhan chu kan vulh nasat em avangin. I mut a chhuak leh tawh em? Ka zawhte duh awm te, mut duh te, mut hi a duh ania aw, a tira ka sawi ang khan. Miau! Aw, ka mut a chhuak tawh e tihna ah ka ngai. Anih chuan ka zawhte duh awm te inchhungah lut ang le. Zing boruak chu a nuam leh hle mai a, mut ta tui bawk a, ka harh vang hle mai. Hma taka mut a. Zing taka thaw. Hei hi nitin ka sawi thin a ni. A nu ten hma taka mu turin min ti a, naupang zanah rei deuh deuh meng lo turin min ti thin a. Tichuan hma takah ka mut chuan zing takah ka tho thin a, a nu leh a pa te ka tho khalh thin a. Tichuan kan veranda ah hian boruak tha ka hip thin a. Buhpawl te hi kan pe ngai lo va, Christmas rit kualah te mitthi pangpar kual lai anga hman tur atan te hianin a pa in a kualin a tawngkhawm a, hnangin a tawn leh thin a, a kual nalh takin chu chu Aizawl lamah te an khar thin a, kan thawn thin a ni. A chang chuan kan buhpawl hnuaiah hianin sazu kua te a lo awm a, mahse sazu hi kan nei thei miau lo, a chhan chu kan zawhte fel tak hianin a vai zo vek zel thin a ni. Ka tui chawi hun leh tawh tlat mai, tui ka chawi anga ka tui chawi zawh ve leh. Pangpar tui ka pe leh anga tichuan lehkha ka zir ve leh tawh ang. Chu chu kei ang thingtlang naupang nitin zing tin ka hman thin dan a ni. Lehkha zir tui vek patule.